ole clear tu zong zong ten zawain chi bai le vek ule vo in hi September ni thum sang ni som ni le panga ni lai ni ani a Dampa by election nei tura MNF candidate atan Dr.R. Lalthangliana puan ani vo in chamalam khan MNF party office mizo namrun aizola MNF president puzoram thanga chuan Dampa by election lo om tur atana candidate puan na inkhom hun mana an party MNF tana MNF party official candidate atan tuna MNF senior vice president nilai Dr.R. Lalthangliana chu MNF party official candidate atan apuang ani ikan thriat bangin Dampa tu MLA pu lalrin tluang asai lo chu bandoi thlak tak main chatuan ram lo pansan lo maya chumia wang chuan abial mun ruak lo kha angaya no kha angaya chatiang chuan assembly house ate po asuna hunte anan mangto Mizoram straight rural lai party ZPM chuan mani deuh khan candidate hi an puang to kan thriat theuh angin Mizoram zai thiam lar tak ni thin tuna polani mek uwanal sai lova sang ni som ni pathum ZPM candidate lo ni to kha candidate tun by election atan ani tur thuan puang to tichuan hunan local le dewa tun tuma hian MNF party hian an official candidate tur hi an puang vele ta ani yan ni ZPM le MNF ba ka hian candidate puang dang hi nai vai om thomam po hi hriat thi ala om chi alawa tuna tanga rei vak lawa te chuan le kan hre thoi tura te po ngai hlom taila a tha ome kulai Dampa khu bial lian ve thokhat tak ani mizo lang om na khuwa ba ka mizo ni sia lo om deuh nual na khuwa te po khu om thuk maya chuwangin campaign lai ni emo campaign to lo nuwa ni emo po ni sela kan bo ruak hi ruak mai nom tak te po in kan chu bo ruak thatak in kan bo ruak thatak te po om tura kan han ngai ani tun truma MNF official candidate tatana an puan an vice president Dr.R. Lalthangliana hi Mizoram politician chuan mi khwal lo tak ani MNF ministry masa tun ma dewa kham school education department achang thina ming po a cher viau maya kong rang rangin ama hi ming hi ari ring thin viau maya Mizoram politics chunga hian mitang tak chuan chief minister atan te po an o thu te po hi social media site rang te kalau movele zo thina chatiang mi chu ani akal to na lama chuan pathom na tak mai asut lam to hi sudeu duak chi hi ani ve chutiang mi chu ani tun tuma hian by election ani ran pa in thlan pa ngai in thlan hun pa ngai in thlana khatianga ti kha ani lova by election ani miawa enge bo ruak aton nang phei chu a hriat lova atu te po tling lo vek thei ani na zone te po hi ani Dampa bialah hian pu laurin tluang han bial tu MLA
han thi nu hian tlem lai deuh khan kalo hmu social media malak na chi hrang mai anei na sat thu te pawh kalo hmu karin phak bak deiin ma alo lana sa pula rin tluang kham ani pawh kha pathom zoi tak ani bik lo ve akal to na lama kal deuh pop su deuh pop chi mihring kha ni ve thlet mai kha wang khan malak na te pawh anei tha ni in kan han hria boruak eng ange tun by election hian thlengdawn hriat thiam arfu mai tichuan an han campaign nak anga campaign chho vel atangin boruak te pawh hriat chho ruak zel tura te pawh han ngai ta ila hei puthang te hi tungtum MNF official candidate hi kan soitawng kham MNF sarkar lain din mun poimo tak lo chel to thina tunan sarkar liam ta khan trade and commerce te higher and technical te health and family welfare te achanga health and family welfare chan lai ani covid ripui lengin khovel pum mati buaya India ram le kan Mizoram ngei po min ti buai tak vung wang laia ne so taka health department lo kai hruai to tu ani ami hring kum lama te chuan tlemin upahlek to in han lang deuh ma sela ama ataksa hrim te ala hrisel tha ni hian alanga tin chu baka atong kamte han sevel hrim te hi ala chak thaviaw ani ti te po a hriat bok ani chu tun trum by election te po hian alo opposition atanga alo tling thut ani point thil mak tak te po ani lo tura te po han ngai ta ila hei a tha ome poni sela boruak aronin her chho zelanga hun inala hril chho zelang chu to bera chuan nan bial te mele chatuan rampan ta pularit luang sai lo hi ke mi mal takin ka wi khop maya thi nuwa malak na hrang anan ta lan pei te kan han mu pei hi chuan han thi mai hi awan ui em ve ka han ti kan ama thi limin ka ui lo tin lovin tun no khoi hen kan ui no a chung te lalpan om pui zel se kan ti ani